Hello, Krista hmingin chibai vek ule. February ninga 2023 Sunday hian vawinia thlirtu min lo tawngtaipui te zawng zawng Krista hmingin chibai kan buk a che u. February ni sarih hian crusade kan nei tur satawm Tahan Storm pan tur ka ni avangin hun engmaw chen ka rawn upload thei tawh lo mai thei a, a chhan chu February ni sarih ka chho anga hetah rawngbawltu deuh te training na kan ni dawn nge thlarau intihchakna ni thum kan nei anga tichuan February ni 13 atanga ni 19 thleng kha Youth Revival Crusade kan beih dawn avangin Satawmah chuvang chuan hun engmaw chen ka rawn upload thei tawh lo mai thei a, chungah chuan vawinia tun tum atana A kan tih hnung ber a ning a, mara chu Crusade hnu lamah chuan rawn tih zel ka tum a ni tih kha a hmasa inthlirtute kan hriat tir duh a. Tichuan nakinah chuan eh Chawrum Bible hian hnute tui a sawi a, tuna kan zir tam tak hi hnute tui a nia. Tichuan Chawrum tih Bible in a sawi chuan Bible doctrine a sawi na a nia. Bible doctrine hi Facebook ah erawh chuan Ka sawi tam lutuk lo va, Mara chu YouTube ah te tlem tlem ka dah a, Mara chu Pathianin kawng min hawn sak anga YouTube ah full teaching in Bible doctrine kum tluan a zir tur a awm a, chung te chu kan la zir anga thlarau chaw tun anga rinna kawnga intih chakna thar te tih zel kha ka tum a ni. Chuan kar hnih thum chu YouTube ah ka rawn upload thei tawh lo a nih pawhin thlirtu ten tawngtaina min lo support a, Kan rawngbawlna min lo hre reng turin kan sawm cheu a ni. February ni 13 atanga ni 19 Tahan Storm-ah crusade kan nei dawn a, kohhran bik a awm lo. Chutah chuan khilaia tawngtai group pathum infinkhawmin a duh apiang te tana harh tharna lo thleng tura vawinia buatsaih a nih avangin chumi tan chuan kan rilru kan pe kan buatsaih a ni tih kha hmasain kan sawi duh a ni. Le vawinia kan zir tur leh kan sawi ho tur atana ka duh chu chanchin tha hi eng nge? Khawi lai point tak hi nge chanchin tha? Vawinia mi tam takin chanchin tha kan tih a nih leh chanchin tha chu nge? Khawi lai hi nge chanchin tha? Chuvangin chanchin tha ka hril kan tih hi kan hril tak tak em? Vawinia chu chu kan zir dawn a ni. Chuvangin Bible ah hian chanchin tha Chanchin tha maw? Gospel tih pasarih then an awm a, kei chuan pakua in ka then a. Chu chu tun Satawm Crusade kan neih hunah te theih ang tawka detail a zir tur a ni. Chuvang chuan vawinia erawh chuan a vaiin kan zir dawn lo. Vawinia Gospel he khawngaihna hun chhunga kan chanchin tha tih chauh kha vawiinah chuan kan zir dawn a ni. Chuvangin vawiina hi kan chanchin tha nge? Tirhkoh Paul atanga Rome atanga Philemon a thleng kan chanchin tha, Thlarau Thianghlim pek atanga mi thianghlim lawr thlenga kan chanchin tha vawiina kan zir tur hi a ni. Chanchin tha chu nge? He chanchin tha hi rawngbawltuten kan hril tak tak em? Vawiinin ringtuten hei hi kan ring tak tak em tih kha vawinia kan inbihchiahna tur atana leh he chanchin tha dik taka hi vawinia hian kan tan hei chauh hi chanchin tha awm a ni tih kha hriat tan kan duh a ni. Le chanchin tha chu Tirhkoh Paula'n engtinge a lo sawi? Tirhkohte thil tih bungkuah Tirhkoh Paula chu piangthar a. Chutah chuan zirtir 12 tena an hmuh ve loh chanchin tha kha Isua Krista khan Tirhkoh Paula hnenah khan a pek kha maw? Chu chu a hming Tirhkoh Paula nen tin nge a pek? Tirhkohte thil tih bung 20 chang 24 ka rawn chhiar ang. Nimahsela ka tlansiakna kawng ka hma bak hlen tur leh Pathian khawngaihna chanchin tha hriattir tur Lalpa Isua hnenah kha mi Hnenah, Kha mi rawngbâwl hna ka hmuh kha thawk zo phawt ila ka nun pawh thlak hlelh tlakah ka ruat lo e. Tirhkoh Paula hian engmaw tih kha Pathian khawngaihna chanchin tha a ti. The Gospel of the Grace of God. Pathian khawngaihna chanchin tha a ni. A hming chu vawiin keini chanchin tha chu engmaw? Hetah Adama chanchin tha kha ni lo, Noa chanchin tha kha ni lo, Abrahama chanchin tha kha ni lo, Mosia chanchin tha kha ni lo, Isua Krista chanchin tha kha ni lo a, zirtir 12 te chanchin tha pawh kha ni bawk lo a. Vawiin chuan tirhkoh pawl a hmang a, Pathianin a he Zentel te kohhran hun khawngaihna hun atana pek chu Pathian khawngaihna chanchin tha tiin a hming kha pek ta a ni. Ani chuan Pathian khawngaihna chanchin tha chu eng nge? Tirhkoh Paula vekin Pathian khawngaih chanchin tha tih hminga kha a hminga peka kha a rawn hrilhfiah ta a. Chu chu khawiah Bible chang nge kan hmuh kan tih chuan thawnkhat kurin bung 15 ah khan kan hmu ta a ni. I hun a tam dawn lo palh takin a vain ka chhiar dawn lo. Mahse lo chhiar ula, lo study rawh u. Pathian thui a study tur a ni. Titi nuam sawina leh tawngkam hmang chhak chhuahna tumah kan hneh lo. Pathian thu chauhin thil a ti thei. Chuvangin Mizote leh Kristian tam tak hian Pathian thui kan sawi teuh a, Bible hi topic lakna ah kan hmang a ni lo. Bible hi kan ngaihdan sawhsawnna tura thu lakna zawk a ni. Keiin chuan Bible kan chhiar a topic pakhat tha kan tih Bible chhung mi kan la a, kan duh dan dan Pathian thu kan sawi a, chuvangin ringtu kan thang thei lo. Vawiin hian Pathian thu hi ringtute hian a zir a zir tur a ni. Study tur a ni. Kei kha chu chu vawinia pawh chu chu lo study ve turin ka duh cho ni chu maw. Engmaw kan chanchin tha chu thawnkhat kurin bung sawm panga chang thum chang li chauh rawn chhiar dawn. Chang thum chang li a hmasa berin ka hmuh ve bawk chu ka hrilh chhawn che u kha. Khatia Krista chu Pathian lehkha thu ang zela kan sualte avanga a thih a, An phuma Pathian lehkha thu ang zela ni thum nia kaihthawh a awm a, a ti ta a ni chu. Hetah hian engti maw chanchin tha kan tihah hian Pathian khawiah chanchin tha chuan point pathum a awm a, Isua chu kan sualte avangin a thi pakhatna, pahnihnaah chuan phumin a awm, pathumnaah chuan ni thum nia kaihthawhin a awm tih kha Gospel a chu a ni. A nih kha pakhat te te a kan hrilhfiah tur kha a ni ta a, pawimawh em em kha a ni ta a ni chu. Chuvangin Is Rom bung thum chang 23 ah chuan sual man chu thihna a ni a ni ta a nih chu. Isua khawvelah a lo kal a, a lo kal chhan pahnih kan sawi tawh kha. Pakhat chu khawvel sual la bo turin, a pahnihna chu Israel hnam bo te tana vanram chanchin tha rawn hrilh turin a ni. Leh chutah chuan Isua chu khawvelah a lo kal a, thi turin, khawvel aiawh a thi turin. Sual man chu thihna a ni ta a, vawiin nang leh kei chu sual turin, thi turin kan qualify sa, Adam atanga sual kan nih tlat avangin. Mahse Isua chu thi tura lo kal a ni ta a, Isua hian thi turin a qualify lo. A chhan chu engvang maw? Isua Sual man chu thihna a nih tlat avangin Isua hi thi tur chuan misual a nih a ngai. Chuvangin Isua chanchin hi mi pathumin an record a, engtin nge an record chiah kha kan hriat tur chu sual man kha thihna a ni. Misual lo chu a thih theih loh. Chuvangin Petera maw tirhkoh Petera, Petera chu thil tih uar mai a ni, taksa thil tih uar mai a ni, puithiam beng pawh sat thla a nih kha. Petera thawnkhat bung hnih chang 22 ah chuan entinge Petera'n kan Lal Isua Krista hi a record? Ani chuan thil reng a ti sual lo va, a ka ah ngam thlemna a awm hek lo. Isua hian, tirhkoh Petera chuan Isua a record dan chu, Isua hian a taksa in thil a ti sual lo mai pawh ni lovin, a ka ah hian thil tha lo reng reng a chhuak lo a ti. Pakhatna. A pahnihna ah chuan, Johana lehkha tawn pakhatna bung thum chang nga ah chuan Johana chu hmangaih Johana kan tih kha thinlung lampang a nih chu maw? Amah chu sual te la bo turin a lo lang tawh tih in hria e. Amah ah chuan sual engmah a awm si lo. Hmangaih Johana chuan Isua thinlung kha a va x-ray a, Isua thinlungah hian sual a awm miah lo a tih ni chu. Petera, thawn Tirhkoh Petera chuan Isua thil tih kha x-ray a, a tawngka nen engmah sual nei lo a ti. Hmangaihzawna chuan a thinlung a x-ray a, sual engmah awm lo a ti. Tichuan kan tirhkoh te zinga keini Zentail te kohhran huna kan tirhkoh chhuan ber tirhkoh pawla philosophy ngaihtuahna hmang thin, ngaihtuahna sang lutuk tak mai Petera chu tirhkoh tirhkoh pawla chuan Isua Krista rilru kha X-ray a va la ve thung a, thawnhnih Korin bunga chang 21 ah chuan, Amah ah chuan Pathian felna kan lo nih theihna turin sual reng reng hre lo chu sual a hre lo ti. Pathianin keimahni avangin sualah a siam a, a ti nih chu. Chuvang chuan lawm Isua khawvelah lo kal a, puithiamte leh chi hrang hrangin sualna a nei em an tia, an enfiah vek a, sualna pakhat mah an hmuh loh kha maw? A chhan chu Isua hi khawvel tehfunga sual kan tih kha a thinlungah pawh awm lo, a taksa pawn a ti lo, a tawngkamah pawh awm lo, a rilruah pawh a awm lo a ni. Mahse, kan Bible chuan engtin nge tih kha, sual man chu thihna a ti si a. Isua kha khawvelah sual thi turin a lo kal si a. Thi turin a qualify lo Isua hi, a chhan chu sual pakhat mah a nei lo lawm. Nang leh kei chu kan qualify lutuk zawk. Mahse, chu tak chu Pathianin engtin nge a tih ta? Isua kha a rilru pawn sual a ti lo. Isua kha a taksa pawn sual a ti lo. A tawngkamah pawh thi turin sual a ti lo. A rilruah pawh sual nei lova kha Pathianin nanga sual, mitin sual, khawvel sual zawng zawng kha a la a. Engtin nge tih kha Isua Krista chungah khan a nghat ta a ni. Pathianin engtin nge tuna thawnhnih Korin bunga chang 21 ah khan kan sawi kha. Pathianin keimahni avangin sualah a siam a ni. Isua kha misual a ni lo. Pathianin misual ni lo a kha, sual nei lo a kha, keimahni misual avangin Pathianin sualah a siam a. Chu veleh Isua chuan Pathianin misual i ni e, khawvel sual hi i chungah ka nghat e a tih chiah khan Isua'n a lo pawm. Pathianin a nihna anga a sawi a kha Isua'n Amen tiin rinna in a lo dawng thlap a ni. Hebrai thuthlung hluiah chuan Amen kan ti hi maw? Amen kan ti hi thuthlung hluiah chuan Hebrai tawng chuan rinna tihna a ni. Chuvang te chuan Isua khan Pathianin misual i ni e a tia misual nihna khawvel sual nihna zawng zawng a chunga a nghat a kha Isua khan a ni lo ni lo tiin a lo a lo hnial lo sual ka nei lei hnem sual ka ti lei hnem tiin Pathianin a chunga a nghah nihna a pek a kha Isua'n a hnar lo va Pathianin i ni e a tih chu Amen! Ka ni e tiin a lo pawm thlap a, a lo ring thlap kha. Isua kha thi turin a qualify chiah a ni. Chuvangin chanchin tha pakhatna chuan engmaw Isua Krista chu kan sual teh vangin a thi a, Isua hi a sual avangin a thi lo. Nang leh kei hi thi tlak sual kan nih avangin thi turin kan qualify. Mahse, Lal Isua zawk kha Pathianin sual nei lova kha, i sual leh ka sual leh khawvel sual lahin a chungah a nghat a, Isua'n, Amen, ka nihna a ni, mi sual hi ka nihna a ni tia a nihna thar Pathianin a pek kha a pawm avangin thi turin Calvary Cross hi turin a qualify chiah a ni. Mi sual i ni Pathianin a tih avang khan a taksa in a va sual chuang lo. Bible in a rilru in a sual thu a record chuang lo. A thinlung in misual ka ni bawk a, tuke kan sual teng tih amah ah a awm thu Bible in a record chuang lo. Mahse Pathian in i nihna a ni e a ti a, a lo rin ringawt khan Calvary Cross ah thi turin a ti qualify chiah a ni. Vawiin nang leh kei pawh kha chiah kha kan ni. Chu Pathian in Isua Krista nihna chu Isua kha misual ni lovin mi fel sual nei lo a ni. Mahse Pathianin mi misualah a siam a, Isua'n Amen a lo ti a nihna a pawm a, Calvary Cross-ah thi tlak turin a qualify ang chiah khan nang leh kei pawhi Pathianin Isua Krista felna chu kan felna a tiin mi felah min siam a. Khawnge mi fel ka ni ka fel a ngai tih kha a ni lo. Isua'n khawnge Pathianin mi sualah min siam a, mi kan sual kher teng a ti chuang lo. Nang leh kei hi Pathianin mi felah min siam chiah khan Isua Krista avangin Amen kei hi Pathian min hmuah mi fel ka ni tih i inrin chiah khan Isua hi Calvary Cross ah a thu in ai Lalpa a thu in ka thi e, a thu in Calvary Cross ah kan tuar ange a ti lo. A taksa tak takin Calvary Cross ah a rinna ringawt khan a tuar tir Ang chiah khan nang leh kei pawh hi Calvary Cross ia Isua nihna, mi fel, sual nei lo a nihna kha Pathian kan nihna thar a min pawm ni tang a, i rin ni chiah khan a thu in i hausa dawn lo a nia, thlarau chauhah i hausa dawn lo a nia, thlarau chauhah malsawmna i dawng dawn lo a nia, thlarau leh taksa kha chu chuan malsawmna keng tel vek a ni. Isua kha thlarauin a thi lo a nia, tak takin tak tak takin Calvary Cross a taksa kha a thi. Engvang maw? A sual kher em a taksa khan sual kher lo. Pathianin nihna thar a pek kha a rinna ringawt khan a taksa tak tak a Calvary Cross hi a thi turin a ti qualify ang chiah khan nang leh kei hi Pathianin Isua Krista nihna sual dinhmun a dih hma a a nihna min pek a kha ka nihna a ni e tih i rinna chiah khan thlarau chauhah ni loin taksa ngeiah pawh damna kha i ta a ni, malsawmna kha i ta a ni, hlawhtlinna kha i ta a ni. I rinna ringawt khan a ti qualify che. Keini chu rinna hun a awm kan tih kha. Keini chuan law of faith kan tih kha. Maw? Rom bung thum chang 27 kan zir tawh kha. Chuvangin, Vawnia Isua chu kan sualte vangin a thi a, pakhatna ah chuan phumin a awm a. Kan sual kha Isua'n ka sual a ni e tiin leiah phumpui ni. Leia phum kha Chung lam atangin a hmuh theih tawh lo. Chuvang tak chuan Hebrai bungria chang 12 chuan an sualna te ka hre reng tawh lo vang a. Pathianin i sualna leh ka sualna kha a hre reng tawh lo. Engvang maw? Calvary Cross-a Isua'n kan tan a tawrh tawh vangin. Mahse vawiin ringtu tam tak chuan kan sualna kan hre reng a, chu tak chu kan zirlai hmasa awm tawh kha. Thir hip thei, thir hiptu ang chiah khan, misuala kan hriatna chiah khan thir hip thei Setana a sawm nghal. Chu chu a lo ni ta a nih chu. Chuvangin Isua hi Pathianin misual ni lova kha misuala a siam a, a taksa cross he thi turin a qualify ang chiah khan nang leh kei thi tlak misuala hi Isua Krista avangin Pathianin sual nei loah min siam a, rinna ringawta i lo rinna chiah khan malsawmna zawng zawng Dawng tlak turin i qualify chiah a ni. Isua kha misual a nih avangin a taksa in a sual kher lo. Vawiina nang leh kei pawh hi Isua Krista nihna hi i nihna a ni tih rinna nunga i rin khan i taksa khan fel kher kha a ngai hmasa lo. Maw? Tih kher kha a ngai hmasa lo. I rinna ringawt khan a ti qualify. Rinna nung i neih chuan i taksa kha chuan a bawh zui dawn kha chu sure sa a ni. Chuvang chuan kan hla chuan engtin nge tih kha ama chanchin, ka chanchin chhia zawng a thihpui a, Amah, tunge amah chu? Isua Krista sual nei reng reng lo kha i chanchin leh ka chanchinah Pathianin min puansak a ni. Chu chu ni kan thawnthu thar a chu. Chuvangin Isua chu phumin a awm a, phuma awm khan Pathianin sual a hmu tawh lo. Tichuan ni thum nia a kai tho a, a ti ta, ni thum nia. Ni thum nia a thawh khan sual tel lo Sual kha leiah phumin a awm. Sual tel lo kha kaihthawhin a awm a ni. Chu tho leh nuna chiah chu nang leh kei hi Pathianin kan nun atana min puan chu a ni ta a. Chuvangin nang leh kei hi rinna dan i lo neih tawh hnu khan, rinna dan i lo neih tawh hnua Isua Krista thihna, phuma awma thaw lehna, rinna nung nen i lo rinna chung khan Pathian min hmuah hian sual vawi khat mah ti ngai lo i lo ni ta. Chuvangin vawiin chanchin tha kan tih chu kha kha ni. Chuvangin thawnkhat Korin bung 15 Isua Krista hi a sualna avangin a thi lo, nangma sualna leh keima sual avangin a thi. Chuvang te chuan a chanchin sual a nih hma chanchin kha Pathianin kan chanchiah min puang. Chuvang te chuan Isua kha Calvary Cross ah misual leh na te sual man chu thihna a ni. Chuvangin Hebrai bung sarih Hebrai bungkua chang 27 ah khan mihring mihring vawi mi pakhat tan vawi khat tih ruat a ni a tih kha. Mihring zawng zawng hi vawi khat an thi tur a ni a tih na ni lo kha Bible chang khan. Awmzia chu Adama hnenah Pathianin sual man chu thihna a ni tih a lo sawi tawh kha mi pakhat tal an thih a ngai tihna a ni. A hnuaiah khan chhiar thla la, Hebrai bungkua chang 27 hnih riatah khan Isua Krista kan tana thih tur lo sawi ang. Kan sawi pawh chu kha kha a ni. Chuvangin a lo ni ta a. Chuvangin Isua Krista kha Isua Krista kha misual a nih avangin Pathianin i sual leh ka sual leh khawvel sual khan la a, Isua Krista chunga nghat a, misual chu thi tur a lo ni ta a, sual man chu thihna a nih avangin Pathianin Isua Krista kha Adam hnenah thi tur a nih tih kha Isua Krista kha a lo thih kha ngai ta a ni. Chuvang tak chuan Isua Krista hi khawvelah thi tur a ni, a lo kal a ni. Mahse Pathian hian engvang nge thi tura lo kal mah ni sela, harsatna leh tihduhdahna leh rethei tinreng a tawrhtir kher. Thi rawh ti sela vawikhat tawngka tawng sela, Isua hi a thi. Kha khan min chhandamna tur hi a tlak tawh lutuk. Mahse chu mai chu ni lovin harsatna tawrhtira zahna te i mualpho aiah tih te pawh kha YouTube ah ka upload kha. Zahna te thisen te chi hrang hrang harsatna tawrh hian engvangah nge Isaia bung 53 chang li changa ka rawn chhiar dawn. Isaia hi Isua Krista Messia Sawi lawkna a ni ta. Isaia bung 53, chang li leh chang nga, Ani chu kan natna te phurin, ha, kan natna te phurin, kan lungngaihna pawh a phur ngei a, nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah, Pathian vuakah tih re theiah kan ngai si a. Nimahsela, ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlingin a awm a, kan thlamuanna tur thununna chu Engmaw, kan thlamuahna tur thununna chu a chungah a tla a, Pathianin nang leh kei hi chatuan mei dil ata min chhan chhuak mai ni lovin, nitin mai ringtu i lo nih tawh hnuah Pathianin a i taksa a vuakna leh thununna a tih reng tawh lohna turin thlamuang taka nang leh kei hi kan len zawkna turin Thununna kha Isua Krista chungah a nghat ta a, maw? Isua Krista chungah a nghat ta a. A vuakna vual te'n tih damin kan lo awm ta. Isua Krista hi Calvary Cross-ah thi tura lo kal mah ni sela, engvang nge a thih hma a retheihna leh harsatna leh tihduhna chi hrang hrang a tawrh kan tih chuan, nang leh kei vawiinah ringtu piang thar tawh hi sual leh palh thin kan lo ni. Chuvang tak chuan chumi hun apiangah Pathianin i taksa kha a thunun tawh a. I taksa kha a vuak tawh lohna turin Isua Krista chungah chatuan daihin taksa a vuakna kha a thlen tir a, chu chu nang leh kei hi kan lo damna tur zawk a ni. Vawiin ringtu tam takin Lalpa thununna kan ti fo a, kan taksa tawrh kan tum a hi chanchin tha Isua thihna chhan kan hre lo ti hian sawi ang. Mi pakhat inah ka lo leng a, mi pakhat inah ka leng a, A inneitu ka thianpa inah ka leng ta a, ka thian kawm ngaih deuh inah ka leng ta a. A awm loh hlanin a aircon ka lo pu chhuak ta a, chu veleh ka lo va zuar ta a ni. Chuan ka thianpa chu a lo hawng a, a aircon bo chu police a report a, FIR a theh lut a kan thing chu. Chu veleh police chuan a rawn zawng ta, a tawpah chuan a thianpa keima ruk kha a lo ni ta reng mai. Chu veleh chuan ka thianpa in chuan keimah ruk tih hriat veleh khan e khai police ho hnenah khan ka ngaidam e a ti ta a, min ngaidam ta nih chu. Min ngaidam ringawt mahse misual ka ni tih ka thil ruk record police station a Laldintluanga Aircon ru tia record kha chawh reh phah a ni lo. Mahse ka thianpa'n min ngaihdamna zarah nge lo thleng thei, ka ru ka vanga hrem tawrhna la ka ta chhan damin ka awm ta. Ka thianpa'n min ngaihdam tlat avangin ruk ka nih vanga hremna la ka ta ngaihdam ka ni. Mahse police station ah erawh chuan ruk ru nia record a kha a ngai reng a ni. Vawinia hian chu chiah chu Isua Krista hi Calvary Cross-ah kan tan a tuar a, a thi kan tih hi meidil lakah min chhandam pakhatna, a pahnihnaah chuan taksa taka vawinia ringtute Lalpan min thunun tawh lohna turin Pathianin min ngaidam a, Isua Krista chungah khan a nghat ta a. Chuvangin nang leh kei hi kan thlamuanna tura thununna chu a chunga nghat ta a ni. Nang leh kei hi khawvelah ni leh nitin maia Pathianin engtikah min thunun ang tia thlaphang reng renga kan awm tawh lohna turin Isua Krista chungah hian taksa thununna kha a nghat ta a nih chu. Mahse nang leh kei kha misual nia record reng chu kan ni. Mahse ngaihdam kan ni kha mithleng chu ni sela. Mahse kha mithleng kha chanchin tha kha tawp lo. Enge lo kal leh ta? Hebrai bungkua chang 22 ah chuan, Tin, dan thu zawngin engkim thaw mai hi thisena tih thianghlimna awm thin a, thisen chhuah lovin ngaihdamna reng a awm lo a ti. Nachina ka sawi kha, Kei chu rukru ni mah ila, ka thianpa'n min ngaihdam tlat avangin rukru ka nih avanga hremna laka ta ngaihdam ka ni. Mahse, rukru ka nihna Police Station-a record-ah khan a la ngai kuau. Vawiin hian Pathianin Isua Krista hi kan tan a tuar a, a thihna ah hian Pathian thinlungah chuan kan sualna avanga hremna laka ta ngaihdam kan ni. Mahse misual nia record reng tura kha Pathianin duh lovin Isua Krista thisen khan Police station a Laldintluanga rukru tia record a kha va chawk reh ang chiah khan Pathian thinlungah rukru misual nang leh kei Adam atanga misual kan nihna nitin kan tihna zawng zawng kha Isua Krista thisen khan a va delete ta a. Chu veleh chuan Pathian thinlungah nang leh kei hi ka taksa tihsual avanga hremna laka ta ngaihdamna mai ni lovin misual ka nih record a kha Isua Krista thisen avangin Pathian thinlungah khan delete a lo ni ta a. Pathian thinlungah chuan nang leh kei hi kan pian thar atang chiahin Isua Krista thisen avangin sual vawi khat mah ti ngai lo anga record kan lo ni ta. Chu chu i nihna leh ka nihna Isua Krista tho leh nun kan tih chu a lo ni ta a nih chu. Chu chu chatuan thlenga i nunna leh ka nunna tur chu a lo ni. Chu chu ni chanchin tha kan tih chu. Chuvangin Johana lehkha tawn pakhatna Johana lehkha tawn pakhatna bungkhat chang sarih chuan amah erawh chu amah chu engah awm angin keini pawh engah awm kan nih chuan kan inpawl tlang a, tin a fapa Isua thisenin kan sual zawng zawng min tlen sak fai thin, min tlen fai sak thin a ni. I sual thenkhat kha ni lo, i sual zawng zawng, i thi i piantir ta zawng zawng leh i chatuan daih thleng a, i sual tur leh ka sual tur zawng zawng kha Isua Krista thisen khan a va delete fai vek a, Pathian min hmuh ah chuan nang leh kei hi sual vawi khat mah ti ngai lo kan ni. Chu chu ni rin a kan rin tur a chu. Vawinia hian chu chu nia. Chanchin tha kan tih chu. Vawiin Pathian mit hmuh ah khan nang leh kei kha enge kan nih? Chumi i rin ve leh khan Rom bunga chang 17 ah chuan Rom bunga chang 17. Mi pakhat sual avanga thihna in chu mi pakhat vanga mah ro a rel si chuan khawngaihna nasa tak leh felna thilpek Hmutute chuan mi pakhat Isua Krista avang khan nunna ah chuan, nunna ah chuan, nunna tih chu he khawvel dam chhung nakinah thih hun a ni lo, he khawvel nunna ah chuan ro an rel ngei ang. He khawvelah nang leh kei hi mite chung lamah i thil tih kawng tinrengah hmuingina leh hlawhtlinna leh hnehtu kan lo nihna chu maw? Misual ka ni tih inhriatna hunah a ni lo. Isua Krista avanga mi fel i nihna i inhriat chianna hmunah chu chuan i chhung awm thlarau thianghlim khan nasa takin hna thawk a, aide tha a pe che a, duhsakna a pe che a, thil tih theihna a thuam che a, finna in a thuam che a, chu chu he khawvelah hian nang leh kei mite chunga awm a, mi mamawh kan nihna chhan, mi naran ten an tih theih loh kan tih theihna chhan kha Krista avanga mi fel i nihna kha a ni. Chu chu ni Thlarau Thianghlimin Thlarau Thianghlim lo thlen chuan sual thuah ring lo mite, fel thuah ringtute ka tia ka sermon tawh kha. Chu chu ni engvang maw? He nunna ah hian, he khawvel ah hian nang leh kei roreltu kan nih theih chu misual kan nih tih inhriat hunah ni lovin Krista avanga mi fel a ni tih i inhriat a, inrin hun apiangah Thlarau Thianghlimin a ti chak ang cheng a. Chu chu ni. Chuvangin Adam avangin mi zawng zawng chungah thihna a thleng a, Isua Krista avangin khawngaihna nasa tak leh felna thil pek, felna kha thil pek a ni, gift a ni, phut let nei lo thil pek a nia. Mi fel i nih kha vawikhat Isua Krista avanga i rin tawh hnu khan engtia i awm mah khan a cancel thei tawh lo, a chan chu phut let nei lo thil pek a ni. Chu chu a lo ni ta, mi tam takin kan nun ve ngai, kan tih ve ngai, In sawina point, kan sawina point ka hrethiam. Mahse vawiin Pathian malsawmna hi engmah in i dawng dawn lo. Rinna hun a ni ka tih kha. Law of faith, rinna dah hun a ni. Rinna chauhin kan hmuh theih. Mi fel i nihna pawh rinna, tihdam i nihna pawh rinna, engkim mai rinna, sual nei lo i nihna pawh rinna. I rinna chuan i dun chhuahpui dawn. I rinna kha sap chuan engtin nge tih kha, right believing produce right behavior. Mi tha Rinna dik chuan nungchang tha a rah chhuak thin a ti. Krista avang mi tha tih i inring lo chuan engtikah mah i nungchang tha dawn lo. Mi sual tih inring chungin i nungchang tha tum teh thil thei lo a ni. Chuvangin vawinia kan sawi duh pawh chu vawinia mi tam takin nungchang that kan tum a, nungchang tha ka Lalpa tih lawm kan tum a, i ti lawm zo dawn lo. Krista chauhin ti lawm tu a ni. Chu chu rinna i dawn apiangin Chu i rinna chuan i rinna ang chiah khan i taksa kha che tir dawn. Kha kha zawk a ni. Chuvangin Rom bungriat chang 32 thum thum chuan sermon ah pawh ka dah tawh kha. Rom bungriat chang 32 thum thum chuan ama fapa ngei pawh zuah lova kan za aia petu chuan thil zawng zawng pawh Thil zawng zawng pawh, thil zawng zawngah pawh hian enge awm lo awm le? I motor tur a awm, i visa tur a awm, i hlawhtlinna tur a awm, i finna tur a awm, i damna tur a awm, i hlawhtlinna tur a awm, fanau i neihna tur kha a awm vek, awm lo awm lo thil zawng zawng kha. Thil zawng zawng pawh a manin Min pe tel lovang mi a ti lo, a thlawnin free, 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 free tih chu phut let min nei lo. Isua Krista meuh mah a thlawna min petu hian engvang nge thil dang hi min phut a neih turna tur chhan a nei lo. A fapa pawh zuah lova ui lova min petu chuan thil zawng zawng, zawng zawngah khan awm lo a awm lo, zawng zawng pawh a thlawnin min pe lovem ni? Chu tak chu nang leh keiin rin a kan rin chauh a kan dawn thei a ni. Chuvangin vawiin unaute u, chanchin tha kan tih hi enge kan tih chuan maw? Chanchin tha kan tih chu Pathian khawngin chanchin tha a ni. Pathian tilawm ang u tih a ni lo. Nang leh keiin kan tilawm thei lo. Isua Krista'n Calvary Cross ah a tilawm a ni. Isua Krista hian misual Ni miah lo kha Pathianin misualah a siam a, Pathianin misuala a siam chu a lo Amen a, ka nihna a ni ti a, a lo pawm ringawt a, a lo ring ringawt khan a taksa tak takin Calvary Cross ah thi turin a ti qualify ang chiah hian nang leh kei hi kan taksa a mi fel mi tha kan nih hma hauhin Isua Krista nihna chu ka nihna a ni tih rinna nunga i rinna ringawt khan Thlarau chhandamna piah lamah i taksa mamawh zawng zawng kha Dawng turin i qualify chiah a ni. Chu chu ni chanchin tha kan tih chu. Vawinia hian chu chu nia Jakoba bunga chang sawmparukah chuan chuti chuan tih dama in awm theih nan in sual thupa chawi tawn ula in tawngtai sak tawn thin rawh u. Mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin. Helai ka sawi duh point chu mi fel tawngtaina a ti. Engtikah nge nang leh kei hi mi fel kan nih? Thil tha kan tih hun anga mi? Thil tha pawh kha ram khat leh ram khat, society pakhat leh society pakhat thil tha tih kan ang lo. Thil tha kan ti an ang lo. Chuvang helai mi fel tawngtaina a tih chu nge Isua Krista avang mi fel i ni tih rinna nung nen i tawngtai kha a powerful. A pahnihna, Johana, Chanchin Tha Johana bungkua chang 31, Pathianin misual thu a ngaithla thin lo tih kan hria. Nimahsela tu pawhin Pathian a ngaihsaka a duh zawng a tih chuan Pathianin a ni chu ngaithla thin. Engtikah nge nang leh kei hi misual kan nih? Misual ni anga inngai piangin i tawngtaina leh ka tawngtaina hi Lalpan a ngaithla thei lo. Chuvangin vawinia chanchin tha kan tih chu enge ni kan tih chuan chanchin tha kan tih chu Pathian khawnge chanchin tha chanchin tha kan tih chu thawnkhat Korin bung 15 chang thum chang li Isua Krista kan sual te avang e thi a phumin a awm a ni thum ni a tho leh a ni. Chu chu mi in thinlung a rin chiah khan Thlarau Thianghlim chhuahsantu kha Efesi bung khat chang 13 ah chuan kan thlarau ah mihring thlarau a rawn kal ta a, kan thlarau leh Pathian thlarau chu chatuanin a lo inkawp ta a ni. Chuvangin a tawp ber atanah chuan chu mi fel tawngtaina khan Lalpan a ngaithla. Engtikah nge mi fel ka nih dawn? Isua Krista avang mi fel nih tih i inrinna hnung apiangah i tawngtai kha Pathian tan ngaihthlak thil tih theihna. Misual, ringtu misual tih kan ni, misual ka ni tih inring hnu apiangah i tawngtai kha ngaihthlak tham ni lo. Awle a tawpna berah chuan thawnkhat Petera bung hnih chang 24. Thawnkhat Petera bung hnih chang 24. Sual lamah te thi tawhin, sual lamah te timaw thi tawhin sual ka nei lo. Nang leh keiin sual kan nei tawh lo. Isua Krista cross an tawh avangin Pathian thinlungah delete vek a ni tawh. Chuvangin sual ka nei lo. Felna lamah kan nun theih nan Isua Krista avangin mi fel ka ni tih i rin chuan amah ngeiin thingah khan kan taksa kan sual te a phur a, ama vuakna vual te chuan tihdamin in awm ta a. Mizo Bible-ah helai hmun hi a fiah lutuk lo va, mahse Sap Bible ka rawn chhiar duh a ni. Sap Bible-ah chuan sual ka nei tawh lo tih mi in a chiang a, Isua Krista avangin mi fel ka ni tih mi in chuti lamah chuan a nun tlat chuan Chutah chuan semicolon a ti sap ah chuan maw semicolon. Semicolon kha awm a, chumi velah chuan by whose stripe a vuakna vual tia tihdam kan ni ta. Chumi chuan enge semicolon chuan a sawi? Semicolon tih chu a hma a thu leh a hnung a thu kha in ang tihna a ni chu. Chuvangin mi in Isua Krista avangin a sual zawng zawng Pathian mit hmuah delete vek a nia, sual a nei tawh lo tih a ring a. Pathian mit hmuah. Chu veleh Pathian mit hmuah Isua Krista felna kha ka felna a ni tih mi in a rin chiah khan a taksa kha automatic in tihdam in a awm thei tihna a ni. Vawiin unau chu chu i nunna leh ka nunna chanchin than thil tam tak min tihsak. Vawiin chu chu tlem azawng ka rawn sawi duh nih chu. Chuvangin vawiin he chanchin tha zedik hi Vawiin hian puang zel tur kan ni. Chuvangin he chanchin tha hi chauh hi he kum sang ni hun chhunga mite chhandamna chanchin tha awm chhun a ni. Hei hi kan puang thin em? Hei hi ni kan puan tur chanchin tha awm chhun chu. Vawiin hian ngaithlatu zawng zawng te hnenah ka sawi duh chu Pathianin Isua Krista taksa chungah thununna a nghat tawh vangin piangthar dik tak i nih chuan I taksa kha Pathian in a thunun dawn lo. I taksa thunun theitu chu Setana chiah a ni. Engtik hunah maw misual ka ni tih i ngaih hunah thir hip thei leh thir ka sawi tawh kha. Chuvang tak chuan mi fel nang leh kei kan tawngtaina Lalpan a ngaithla. Engtik hunah maw Isua Krista avanga mi fel i ni tih i rin chian a, chumi hun apiangah inrinna ang zel khan i nun pawh a lo fel tak tak zel chho ang. A chhan chu right believing produce right behavior. Rinna dikin nungchang tha a ring chhuak a ni. Chumi chu i rinna hmunah i taksa a natna pawh kha thlarau thil automatic in a ti dam dawn a ni. Nang leh kei kan sual hi Pathianin chatuan daiin min ngaidam a ni. I sual hi Pathianin Isua Krista thisenin a thinlung ami zawng zawng kha a delete tawh avangin Pathian min hmuh nang leh kei hi chatuanin sual nei tawh lo kan ni. Chu inhmuh dan chu kan inhmuh dan tur a va ni tehlul em. Vawiin hian misual emaw kan tih thin hi maw i nihna leh ka nihna kha kan lo theihnghilh fo thin. Vawiin hian kamis mawi tak, kawr var mawi tak i hak chuan chu kamis leh kawr var mawi tak, thianghlim tak i hak khan i nungchang a control ang chiah hian Isua Krista felna silfen, sual reng reng nei lo nun ka nei ni tih hi nitin mai in remind thin la, in hrilh thin la. Chu chuan chu i inhriat ang chuan i nun chu kaihhruaiin khawvel mit hmuah pawh Pathian min hmuah sual nei lo i ni mai ni lovin khawvel min hmuah pawh i lo ni zawk dawn kha lo ni. Vawiin ngaithlatu zawng zawng te he Gospel chanchin tha dik tak hmang hian Pathianin in sal tanna laka ta chhan chhuak cheu sela, Pathianin a tum ram lei Kanaan, thlarau lam Kanaan ram, lei malsawmna Kanaan ram hruai thlen hruai a hruai luh lo nu vek tur chauhin Lalpan a thar malsawm cheu rawh se. Amen. Tawngtaina ka nei ang. Thlarau Thianghlim vawiina i thu ngaithlatute Thlarauvin malsawmna Lalpa he chanchin tha za dik tak hian an nunah thuneihna in awm sela, midangte hrilh chhawng thei turin chakna pe la, Thlarau Thianghlim hmangin thuam ang che. Isua Krista mi malsawmna ka pe e. Amen. Ka lawm e. Inza chungah ka lawm e.